túi của là cái nồng mẹ cả hay mấy cái làn nó con phay hi linh thar chuộc phay lại linh thar chuộc phay na linh thar còn bỏ tu khani á túi của thàn mol rot voin hi zir top ni ani a April ni som paruk 2021 nani kha chuan hei kan thian te ni min lama anin neya RCL moi te te chumi post wedding photoshoot turin kanim buat sai me kani a hei hi tuikol North Presbyterian biakin ani hi lian ding dong khop mai chuan kan kal pui do na MZU lama shooting kan nei do na tuna hian dam ni le chan ve ari to in lama te post wedding ang thau si in lama shooting engemaw photo frame te oma wangin kan han ti zoi zoya asira alang sar lo te kan lo che ve ni ke ni po so wang chuan voina hian mo te kha kan nu in a thian nu ne na chei le boka mo pa le a thian pa po mo nei tu te po kha an khoi thuak thuaka ti chuan shooting in lampang chu kan zo fel theya kan photographer hi ma mani atin videographer kan nei boka chu chu khulame kan kalang o ta khon ang kala khu lai khu hei hi din thar ko na ne kan om na hi tlan lo ni an man na ni hi kan thian te a poi lo we kan lo tut lang meng o e Max vo lo so kan ni hi Max vo lo an lo man na ni hi aba boy thak em tuna hian din thar salvation biakin thlang hang kan tlan me ka ti hian Nazareth Hospital Ebenezer malai Nazareth ka ti ve chi Ebenezer Hospital kan po thado na ni din thar lama tangin government complex ro ta kan tlan anga chuan MZU chu nai te na kal thei jok do na traffic jam zong avoid vekin akal thei ni ti hakaron soi vele no ani chuan ka thian te anin nei na le RC ate ni ta in nei te kha an lim thla nimin lama phone ka capture video phone hanga ka cover te ma zong ka neya minute ni le second somli pa ni vel board sia ni in ka ria chumi chu lo clear ho lok ang mi lo clear sak zoi ro a
phần nào mal tuan trôi đứng turin nung công dik so xem turin an nun kai suai sẽ lắng sẽ Isu man song ro lim lệ lung ngay nan nia po trong trái gieo sẽ rau bụi na Heng lai ram vel hit lan nuam kho pa hei khu nu ho pon than lak le to khu chuan Ebenezer hospital kha so so ni tamaya lian thadeng dong asin dam narun ti hiang an tlan pheyanga akong hi veilama scooty kal na che hi New Capital Complex lu na ne eo New Capital Complex lu na ne khalam pakang kal lo na lam che kha chon helam hi government complex a chuak ani nuam khop mai million in helam po hin bo to in tha pui pui an san na sa to ni ti hian government complex kan chuak phei ta ni a khabi kon ton kan ko let le lokanga ko let le zuaila hita zo nuam police outpost hai hian han po chia don ni konga chawa te a nam ti lang thui vak lawang chomala ma kha tiang deuh che khan side lavak lovin mi anin subur to side la lo ve kong te sia tlan muang chuang si lo ka ma che tlan ni video hi ka lo set up lawa chomala ma khan ma se thate te in anin then re le ta voina kan videographer nimin kan videographer nimin po rong cover to ta siam a bethlem veng thlang ania thiam khop mai thiam ka ti khop mai voina po aron lang vele tura nga yang an ti live vel kima hi main video coverage lampang ka ti don lawa keima tui chin ka ti pe chin ka la ve tura nga ila right satlia ni che lo mai la min lo thir sak vele thei ula ka du khop mai ni china video ka ron tar lan ta ka thian te in nei na short clip te ka han siam po kha ka phone ka lak vel mai ne ya an ma ni khan heta midang video cover tu te na anti lan lo lang ang chi kha en le mai mu nom anu man ti wangin kan lo la ve la ni kha ka mel hriat lo te po ko hol kim ve win ka hria om chin a chuan ti hian police outpost kan thleng chuak tre pa video hi thui du deuh wangin thui deuh han cover hi chi lo deuhin ka hria nge kan mazon a kan ton don zela hriat lo wangin ti hian kan thleng chuak ta zo nuam police outpost chuan veilama kan kual liang thian ta chu lo ngak ri lo mai la mi zet liwa kal tur theu kan lo in ngak tura ngai la kan videographer le photographer te a hran ve in an kal to boka nuam don khop mai vain chu ram ri kon kan thlenga ta hian thei tui vel kan lei dung em ni sa em mai anh nghe một lấy về lóc tiền Sprite về là kia nó ôm em à vót em đủ là về rồi hay bắt này cái là đó nhưng giờ tiêu cho còn thêm thà đón này cho nên mới hay đá thum lệ mới nhất quả rỉa nuông vùng khóc mấy main gate kan po don che kan thian te kan hmala ma kan tlan tir to a ram ri ko na khan engenge mo kan eya ta hian hu hawa lu so le han lo thleng ton so a hu hawa lu chu ngai do na ni class an kal hlom boka khoi kan ti don ka thela hi Dr. Veronica i dentist ani he mo thian thil ti bo che tu kha chuan hi chang tu nu moi te ani hi nurse chuan hi mo pa thian mo nei tu thian ma ro tlonga dan le dun han lo hril ani chu
khôi ạ hi mẫu mẫu tới cái gì mẫu này tu sau lại sao chung sao RC hi kan tilang lo hay là mình kan videographer tour tên này xia mà thế hi đầm tây mò bike in mò security pass receipt lạc ngay đó này hi administrative block local pui ngay em thân đã top mấy tiếng no masin jana gana mana adhinaya ko jaya he thì hiện chemistry phải à cái plan mấy cả cú lại em mong đỡ không chemistry về là mà là hắn cái rụt lọ vềต่อ train helai campus mang tur hian deal na kha ran pa formal dewa deal na form thelu ngai chuan cheng zanga kan pe a book lock an du thu sa mani voina chuan kan ngen ngol dewa kan book lock lovin thlen pa tong kam thiam za ra kan tlang ta hlau kan zuk risk pop ani wala one more ve tan kan shoot lockdown chẳng tu tekan tilang chiang lo kang nala si nan pang parte mo ya si Âu xia mà Inay nahi kan unaw ten ron zove imatuan lo tiama sutin lay danan ron zomi kan duk samber su lalpa Tôi đứng turin nung công địch so xem turin anh nung cái xoay sẽ lắng sẽ Giêsu mang sông rô daruk le minute som pariat aria hei kan photoshoot chu kan han zota an beirei ngar khop maya thim deu to bok nen tu na chuan mo nei tu te in lama loi ar an lo bu chera ei turin ril tram to lama he tui kwal lam kan pan le anga voin chu hlok thla khop maya video garon ti chhuate min lo thlir sak zel tur chuin kangen chewa cái chú với main coverage các tỷ chuông là cái mà hình là update upload về mấy tủ răng xe cái là phải phải phẩm kim đón lâu thì chú share mà rồi chú mình lâu ngày lụt saka mình lâu like saka mình lâu subscribe saka mình lâu comment sak tủ chơi win cái nghiền chơi anh nhỉ chú chuan right bang ở yang đều lek này thấy trap to anh à
nang mani zara video siam nuam ka ti hemi chin chau hi kan video chu lo ni mai sela afam kim lo na te a afam kim ve theina tura feedback don kain huam reng ani kha chu wangin min lo soi sak ula soi she lo ula di te kha karil ro omani than zela chak oma ma ro chu hun kan nei dan in min lo a regular takin video apo kan siam hlei thei lo ani kha le khati zong khani phot se RCL moi te te nu pa kop choi thatak ni turin du sakna pathian mengin ka hlana fanau mal tuan cho ya Christian chung kwa han lo din nge theina turin pathian in mal som zel ro se bye bye ka video clear tu te lom thu ka shil cheu ni e bye bye